chỉ bày vét u lê với na hay pathianin a thu soi na hun thatak min pele a ama saberin pathian he na lom thu kan soi ma saduani ti ha kan soi doa chuan hei với na ka thu lo soi tur hi kan bible chang in ngana tur hi galatia bungruk chang som pali ania ke ero chuan kan lalpa isua krista cross lo chu ka chhuan lo tur zia mai chu chumia zara chuan khovel hi katan khen beina omta keipo khovel tan khen bein komani pathe na thu kan chiarte kan zatan malsawm ro se veniang ka soidu chu he revelation kan ron nei thar le na chu toite in kan soilo kanga raulu tukin min lo ngai sak lo ula chuna kamulai hi kamumanga hian home crusade kan nei thina home crusade kan nei lai hian Billy Graham ate nupa hi kan home crusade na hian lo tel ve kamumanga chuan Billy Graham a hian home crusade na mi de chu alo tong trai saka chuan keipo anua Billy Graham in tong trai tir tu chuan kawakal ve chuan Billy Graham an kaluchunga min tong trai sak tura kutanga vele khan lung chedeu hian Billy Graham mi trapa chuan keipo kha kalung kha chia chuan ka hara ataka po han kalung kha cheve thein ka ria chuta ka har vele ka ril ruwa lo om chu he galatia bungruk chang som pali tir ko polana soi ke ero chuan kan lalpa isua krista cross lo chu ka chhuan lo tu zia mai chu atia hi karil ruwa lo lang chu e cross thu ka lo soi tlem to ni mo ti hi karil ruwa lo langa chu kan soilan masak na chan chu voinia ka thu soi turania chuan chu mi ma chuan kan soile lok du chu mani chhun ka thian pa nen temin kan ha de ule ka kan thian te na kan chol kan mu kha kamu manga thau hian mathaya bung som pakhat chang som ni pariat hi kamu manga chumi mang chuan mi te pathian thu ka lo hrila chuta ka khildan ang chu han soile lok ka duwa mathaya bung som pakhat chang som ni pariata chuan lal isua krista soyenia lal isua kristan engtin nge ti kan ti chuan nangni thokrim le phurit phur zong tu kan ne na local ula keiman ka cholti rang cheuti kamu manga chuan heti hian ka lo soya tu na ka soidan ang che hian karil ruin a hria ka chin chia renga lal isua kristan thokrim le phurit zong atia wangin vanya hen ka soidu chu lal isua krista hian eng anga top nge kan lo ni lampang te eng ange kan nun hlui ti lampang ang zong kha enge kan phurit lampang kha lal isua kristan a kher lawa a en lawa lal isua kristan a du zong chu ama ne na kan khen hi ni ti ka soidu ni lalpa chu fakin amro se vanya hen ka soidu chu missing in eng angin nge min lo thlir le eng angin nge kanin cheile eng ange kan nun hlui lampang khat yang lampang kher lo khan lal isua na du ber ama ne na kan khen hi lal isua kristan a du ber chunia chuta chon lal isua kristan engtin nge ti kan ti chuan keiman ka chol tirang cheuti hallelujah lalpa chu fakin amro se voine hen chol na min pe thei tu chu lal isua krista chawania pathianin min som chuan in tha hrung rawang u min engtin nge min lo en lampang kha ngai tua ngai lo kher ngai lo enge kan pass kha ngai tua ngai lo lal isua kristan min somani ti kha ama saberin sheila ti kha kan soiduni ti chuan hetlai galatia bung rukhi keipo kamu kan thau che chu galatia hi kavachiara kavazir thale ngala afia le zuanan hetlai tir ko polan ke ero chuan kan lalpa isua krista cross lo chu ka chhuan lo tur zia mai chu ati na chan hi afia le zual theina turatana toite lo soi ka du chu galatia khwa din muni toite a han soilok ka duwa galatia khwa hian ring tu chinhi an oma juda ring tu le gentle ring tu te an oma juda ring tu te chu tu te nge kan ti chuan sertan mosia dan zom tu te an ni gentle ring tu te chu tu te nge kan ti chuan mizoram ang deuh chia background thingbul lungbul bia pathian po khelo mo ma se lal isua krista chanchin tha pathian po ngai saklo ngai sak tur pon pathian omti pon khelo pathian nunga omti pon khelo nima sela chutiang angmi te chuan lal isua krista chanchin tha avathenga polan lal isua krista chanchin tha avakhila ti chuan lal isua krista chanchin tha chu an hriat nia chinatang an ringa chan daman lo ni ni ti chuan juda ring tu te ve thunge ro chu mosia dan po lo zom to ma se serpo lo tan to ma se lal isua krista chanchin tha an ron
rin ve le chuan chan daman ni ve ni ma se la hun kha akal shet shet a hun kha akal shet shet a juda ring tu lampang ve thung khan gentle ring tu te ne na khan ser in tan lo chuan mosia danin zom lo chuan chan dam in ni don lo ti kha anon thar tho ve le ni ma se la chu ta chuan mi then khat kha lal isua krista kan rin chuan chan dam kan ni atok ti an lai khan mi then khat khan serten lo tan thar le mosia dan ten lo zom thar le khamia wang khan tir ko pola khan galatia khwami te ne nain lekha wathola tir ko pola hi awatang na ema chanchin tha lal isua krista kan rin chuan chan dam kan ni ti tir ko pola hian achiang ema ngen hum hima wa duwa atong tir ko pola thin rim lu tu khian atong kampo du tui to lawani engting nge wati kan ti chuan o nang ni galatia mi ate u mo mi ate u hanin ti hi chu anani ba se tir ko pole hi athina rima athina ura atang to lu to ka entin nge ti kan ti chuan kan ron thil angcheu chanchin tha ni lo kha chu wana van tir ko po ni ro se an chedong in ro se ti lalpa chu fokin ro se voin ye hang ka soi du chu hetaya tir ko pola na soi hetai galatia bung thumi han keu tel lok ka duwa tir ko polan o galatia rama mi ate u tuin nge doi cheu in mit mu nge ya isua krista chu khen be in chiang takalan tir ani te lul nen hei chau hi in ne na ta lo shet ka du dan thil ti te awangin nge tharau chu in mu ati hallelujah dan thil ti te awangin nge tharau chu in mu omja chu nangmani thil thati awanga lal isua krista tharau hi donga mu nge in ni in ngai tha ka in rina wangin ti lalpa chu fakin mo se voine hang ka soi du chu lal isua krista tharau hi ke mani thil thati awanga mule dong kan ni lawa lal isua krista chanchin tha kan sap upaten lorin ve to ro anti kan lorin me tang so mule dong kan mi ti ka soi du ni lalpa chu fakin mo se chu tir ko pol hian mi then khat khan galatia ram mi then khat khan serten lo tan thar lia mo chuan engen yang mosia dan zom tur te khan khatiang khan an lo in ti thar chho vele ta ni ma se la tir ko polan hetlaya asoi ka tu deu chu tharawa bultan ne ti tharawa tan to sin ti sa in zo do nem ni hetlaya tharawa tan to sin ti sa ati hi ale lindanga chuan nangma ni thil thati mangin in ti chho than le don tina ni mo ti velina ron soi chhota khatlai chu ka ron chip thuk man lo ma se wen ye heng ka soi du chu hetlai tir ko polan chi chuan het hian akal zela galatia mi te khati hian tir ko polan ava galatia mi te na khana soi ta ni ke ero chuan kan lalpa isua krista cross lo chu ka chhuan lo tur zia mai chu ti philippi bungli changli le changa khan tir ko pola khan ti salama felna hi chhuan tur le chhuan theini ta se ke hian chhuan tur ka nei ti dan that zia kan khia ni ma se la tir ko pola chuan chu tiang ang lampang chu chhuan theini ta se dan thu lama felna chuan soi sel bo ka ni ati ni ma se la tir ko pola chuan chu tiang ang mani felna lama chuan chhuan tur pakhat ma ka nei lawa lal isua krista in crossa hallelujah ke mai na kati theimia lo felna min lo len chua sakte lal isua krista chuan crossa enge min lo ti sak kan ti chuan hallelujah voinian ka soi du chu lal isua krista kha mo voinia hian keini miswalte ngai damakan om theina turin lal isua krista kha crossa khen ben ya lal pa chu fokin ro se tirko pola chuan entin nge ti kan ti chuan chhuan tur ani chuan chu ka chuangang ka chhuan vek chuan lalpa chau hi ka chuang don ati lalpa chu fokin ro se chu wang chuan tirko polan hetlai galatia bungruk chang som palia ke ero chuan kan lalpa isua krista cross lo chu ka chhuan lo tur zia mai chu atia chu ta chuan enge kan ti chuan lal isua krista na crossa min lo thozo sakto achia hi ke chuan ka chuang don ti salama hian chhuan tur ni ta se chhuan tur ka nei ma se chu tiang ang lampang chu ani lo wangin ke chuan cross che hi ka chuang don ati lalpa chu fokin ro se voinian ka soi du chu ke ni pon ti salama hian fel na chhuan tur kan nei lo ni ma se la lal isua kristain cross min lo thozo sakto chia kha voinia hian chhuan tur kan nei ni ti ka sei du ni lalpa chu fokin ro se miswalte pathian ina min ngai dam na cross dam lo te pathian na min ti dam na cross hallelujah lalpa chu fokin ro se voinia hian cross chhuan tur kan nei hi awan rom omin awan ro pui tak em ke ero chuan kan lalpa isua krista cross lo chu ka chhuan lo tur zia mai chu mi zara chuan khovel hi ka tan khen be na om ta ti lalpa chu fokin ro se
cross หาชวนติรโกปอลันโคเวลฮิกตันเข็นเบนออกมาเกย์โปโคเวลตันเข็นเบอินก็มันนี่ทีลัลปาจูฟักินอมโลเซวันนี้เห็นก็สวยดูจูครอเซียนโคเวลแล้วก็ตั้งมินเทรนช่างอ่ะฮาเลลูยาโคเวลฮิกันตันเข็นเบนออกมาเกย์มานี่ไงไปโคเวลตันเข็นเบนกันออกมานี่ที่ก็สวยดูนี่ลัลปาจูฟักินอมโลเซปะเทียนกันทุสวยเตกันจัดอันมันมินสมสักโรเซอาเมน